SANGHAR KHAWTHLIR ziak tu Chawnga hmar chiar tu silal ngai zwali then khat na bung som ni le pasari na ngula chu man mo taka kal zelin an khomong lama ngo chung te chu an fang thuaka uluk fashana tlem mun biru deuh a fan kwal nu po chuan an thian te nu ma eng ma mu tur om ta hau lo mai lau thong rutak chung hian khodai vel chu an shut kwal zela beidong rutak chunga ngo hnuaya atei rak lai chuan akal na mabak lama changa zamuanga onge mai hian ngula heta hi kan ome aron tilang langa ngula chuan rang takin olo chwa na lam chu han en ngala zamuanga le midang te chu ngui ngai hian an loading thap maya ngula chuan han pan ngalin an hena chuan keini lo hi kan khomi lo inrel ruman an omem ti in an zota zamuanga chuan khwa kan thlen meu chuan meiwa pa lo chang zo to a parbung kholama kal ho ti lo chu midang reng kan hmulo parbung tlangwal ho khan khwa hi an hwal hne viawin karing ani aron ti a ngula chuan engpo ni se tuikhur veng lama I chhophot te ang u pasal tha chonan minlo nga kang an ti le a chuta tlangwal pakhat chuan kan pasal tha chu aladam mo parbung khwa chu va hal ve nga lang u aron ti pang maya ti chuan tuikhur veng lama an chhota dia a khwa an han lu chuan meikhu alo la zam chiaya mun then khata thisen alo luang zel zul mai boka rang then khatlu nei to lo thal phung boka an khomi tenge chutiang taka swasam an hani tamai chu an la na in tong po an tong chape meu lovani kotlera chuan kalzelin tuikhur veng an thlen chuan pasal tha chona chu tlangwal pahnih nen hian an thian thita te ruang kianga an loadinga an han in hmu chuan chona chuan zarwala ruang po an vui man lawani lusun kho har te hnem tura an len khom lain khomong lama changin an beichan ani ome mi som panga vel lai chu an thatmana an lu an lavek zui le ngal alo ti a chona bok chuan tuna hian chol khomwang lovin kan zui ngalanga kan mi te khwa an thlen pui ma in keini kan thleng ma saturani khwa a khan tlangwal tlem te chawan oma chu wangin parbung kholal kha loman masak dan kan ngai tu angai ani a han ti zom le a ngula chuan an lal lo man ta ni ila kan mi te khan that vek du mai lawang mo aron ti a chona chuan ni e an that du vek nge yang an lal kan man lawani phei chuan an that vekang an lal tlang zakhu ma chuan kan mi te pakhat ma an damarem ti havin karing lawani aron ti a tlangwal pakhat chuan minran beitu te kha va ma sazo kila thalo mo alo ti ve boka chona chuan kan mi te an kutan omreng lain kan be theidon lovani mun le muna an sap du mayang a han ti a chutia an kaldan tur te an rel fel nu chuan an khorun tu ten an mi te parbung khwa an lu pui ma a parbung kholal lowaman masak ngei tumin man mo takin parbung kholam pan chuan an kal le ta a khwa an chwa san nu chuan parbung kholam panin an kal ngal chara kongchan ve po han la kalma chuan khwa in a thim nan tatlat maya an maloka parbung khovin an khomi pui an khalme ka wangin meicher han chitla arem si lova thimjinga chuan an kalzui zela akha to ken an tol thlureng mai le ngala man mo bakle nga kal zelin parbung khwa ne na an inrina lai an thlen ma shet mual phar zau zeta chuan an khomi te chu an phatatlat mai mual phar lai de wal chuan me alo de chua patling phun bulbul thom le nau pang chapri te chu chiang takin an she thei to a me eng hnuaya mishing chevel po chiang takin an mu thei to bokani chuta tlangwal pakhat chuan tuna hian kan be thut mai don emni kan hne thenge in karing anni hi kan tukzal to chuan an khwa chu al samte in kan l theidon zunia aron ti a ma se pasal tha chona chuan niri love kan chana chhelu tuk da ange kan mi te an kol veka kan va bong be ni ngat chuan an ban pha ka piang an sa du mayang
chu lo renga kanin tam hlei lu lai devani tuna chuan hei an la chol puilok ani hi ikal thwai ti ang u anni hi zongwang changin local te se a han ti a ti chuan parbung kholam panin an kal le ta zela man mo taka kal hanni bok nen zanlai ar khwan hun vela chuan ngulate chu parbung kholulam ngochina chuan an ding thap to a khwa chu are to hle maya parbung khotlang wal tamzok an om lo boka wangin nula rim hotlai deuh thom riwa po sha tura om lawa an che chhuawat angaya wangin pasal tha chona chuan lal in lam kan be masa anga tu ma in achul to pa lo chuan silain met puak tur ani lawang feile chempui mangin kan bo don nya kan anlal kan man thei ani phot chuan midang chu an chengam lawang a han ti a chona bok chuan zanma salama an kuta tangin kan tlan chuaka chu mai pa ka an khwa hi kan la hal zuya thin thi chuan an mobi khau lawang ral veng po an lo inda mai theya chu wangin thom dim thei ang berin khwa hi kan lut don nia an ti a asoi zo chuan parbung khwa chu an lut ta a parbung kholal in chu kholulama tanga chiara in pangana vela hian ding raw maya ngulale pasal tha chuna chuan ma shwain in ring tak mai hian lal in lam chu an pan zela ngula chuan feilek chuakin chona ero in chempui a hum ran thunga an hnung lama chuan silai keng som velin an ron zuya chumi te hnung le sheta chuan zamuanga le midang somni zet mai chu chempui le feikengin an local thung lal in an zuk nai chan viau moti a chuan ngulate chu an ding chata lal in tuala chuan tlangwal pali lai mai hi meilum ai pa in an lo ding farmaya silai an lakeng vek zui le ngal pasal tha chona chuan parbung khwa te chu an inral ring hle ani ti a she thei maya ra man na dang han siam don la in hunan nei tlem to boxi atopa chuan chona chuan ngula zolbuk lama zukal masatala helama mi te ti phok lek nan shim shim hian zolbuk twala mei kha zolbuk chunga ivom kai mai don nia akang kai ta moti a khomong lama itlan thla anga thomi nei zui vak don nia an ron zui nge ang chenga chumi hlan chuan an lal hi kan lo hu bar don ani a han ti a ngula po chuan hial lem lovin lal in twala mei engin a chun phak lo lama tang chuan zolbuk lam chu apan ta ngala parbung kho zolbuk azuk thlen thlak chuan abe selo tak main zolbuk twala mel chu alo la nung tha hle maya chu a chapa tlangwal pakhat hi silai nen me kyang maya hian alo la thu zuya ma se van nei thlak tak main ral veng alo umpa chu alo mu thlureng maya thu chung chuan alo ching duar mai le ngula chuan man mo angai ti sha in ral veng pa hnung lama tang chuan an ve deka a hnai viau ta mo ti a chuan ngula chuan akut pahnih suin chu pa chu an chip thlak ta ngeng mai le akut thla kana bokaniang chu pa chu thohokin zolbuk twala chuan a let tabal maya chu vele ngula chuan silai le fungki chu vatin zolbuk twala thing thunung pathum lai mai chu zolbuk chunga chuan an vom kai zunga man mo takin zolbuk thlang lam thim china chuan abiruta a reivak lawa chuan zolbuk chungdi chu aron kangsen ham maya ma se zan masalama ruwa asur ngek awangin a chungril lam alo hnong deuh nge ni a kangkai chaklo tariau maya ngularil ruman mo lutuk chuan zolbuk twala thing thunung pakhat chu lale in zolbuk di thlifar fema chuan an hliau ta a kangkai chia tia chuan thanglama bokatlan thlare ngala reivak lapa chuan parbung kho zolbuk chung chu al sen ta zwai mai le chu vele zolbuk chung lama chuan thom lo om ngalin parbung tlangwal ho chu silai le feikengin bobel an ron bo liam ta sang maya zolbuk kota an khotlangwal lo let reng an han mu chuan an hoi kwal dak hloma zolbuk la chu akang hlua renga chutia an buai lai tak chuan ngula chuan a him china tangin zolbuk lam hoi chuan silai an met puak ta thor mayale chu vele parbung tlangwal ho chuan ngula omna lam hoi chuan silai an ron met puak ta zat maya
ngulala chu phen thatok lo nei sa ani awangin a him china asilai zen chu alo so mola chuti lai chuan parbung tlangwal te chuan mei cher nen an ron thlazui ngal maya ngulala chuan silai mu nei to hek lo le man mo bakleng chuan khomong lampani na tlan thla a atlan pa chuan parbung khozol bu ka hale ati thazela parbung kho tlangwal tamjok la chuan engma she leilo hian an ron zui zela akha tokin silai nan kap renga ma se an ka tur ber an hmu lawa wang chuan ngula chu ala him zel thung khomong lama a thlen thlak meu chuan an khomi pui thlabar po anin lumlua ngam lovin an lo tlan chuak sung to a ngula chu ngonhnuaya lutin parbung kho tlangwal te ti phur tok lek chuan silai hlo hlang ringot chu an kapuak le dur maya parbung kho tlangwal te la in an zolbuk ron hal tu chu man ngei tumin an ron ve boka ma se thim thama zui zel chu thil ti chi ani lo ti sha in parbung kho tlangwal te chuan ngula chungo a an ron lu chil du ta hau lo maya ngula la chuan an ma ni ti thingrim nan shim hian zan masalama po in khwa kan halania min tha ma chuan ka hal zel don ania ti in an au khum vela parbung tlangwal te la chu khomong lama chuan mei cher nen an ve thuak ringota chutia engma ti vak ngai na shelawa an din lai chuan tlangwal pakhat hian ekhai ralin kan lal in an lua man dai mai kan tlai lu tu kan ni aron ti langa ngula chuan an thu soi chu alo ngai tharenga chuta ring leng long hian in pek lo chuan in khwa hi kan hal vekang in lalpo kan man to sia in pe mai ro u a han ti le a parbung kho pasal tha lun zamanga thingrim lutuk chuan atu phiang sen nge mo ini le a him china tanga ron rak lo khan mi pa ini chuan ron in lan ta che a ron ti lang maya ngula chuan arul tok lek hian mi pa ini chuan a him china tanga ron rak lo khan ngonhnuai a hian ron lut ta che min ron lu chwa don lovem ni a han ti let vele a lun zamanga chuan tunge ini kalashe chuak khopang tuna chuan chancha ila changri ani kha aron tili a ngula chuan zan masalama in kho hal tu te khamole a phuar po min phuar nge zo lo kha tuna chuan in lal han chan chuak to ro ka kal san don se u an ti le ta parbung kho tlangwal ho tan han zui ngai na hek lo le be se na tlem te nen an lal in lam chu an pan chhota a ngula ero khwa alut mai lovin khomor lama ngonhnuaya chang chuan kholu lampani na kalve ta thunga ngula chu ngonhnuaya lut chhozerin lal in zon vel ni arina chang chuan khwa chu alut ta a khomi pui te chu an lo in chi ai na sa hle maya ti turbik po shelo hian an lo ve kwal swawa atam berero in lal in lam an pan thunga lal in awathlen chuan lal in twala mei alo in chep eng hlwa maya lal in sir le avela te chuan lungthulian tlangwal te an lo dinga lal in twal zola chuan parbung kho tlangwal te an lo ding ve thunga abak zonga chuan mipui an lo ve thapa lal in le kapuya chuan pasal tha chona hi alo ding wang maya me chem na kyanga chuan tlangwal pali hi an muzara thisena bonwai boka parbung kho pasal chalun zamanga chuan chon hoitlur kan lal kha chho ula ti chuan damin kan chhuwa ti rang cheu a han ti a chona chuan lun zamang chuti main kan khwa ron run tura ra man na siam tu chu ka kaltir phal mai ringem ni in ral thuam ti khada thla ula ti chuan in lal hi kan zuang alo ti ve poka midang chuan ngoi thap maya ngula po parbung khomi puizinga chuan ala ding ve ran maya lun zamanga bok chuan tuna hian in khomi puite chu kan tlangwal ten kan kholam panin an ron khal mek ti isya angmo an nun na chu ikuta ome tuna in saseng nga lo chuan kan that vekang a han ti le a chona chuan chuti animo ma se in thi masak phot angai don ani chu tlangwal te u parbung pasal chaho hi han kap ro ule atitamaya chu vele parbung kho tlangwal te din na hnung lama chang chuan silai lo puak dota parbung kho tlangwal pathum lai mai chu an tlu nga la ma se
thi na khawthlir me ro ani lo parbung lam la in han be zuyan ngam si lova an en top maya chu vele chona bok chuan tuna chuan indin mun in che chiang ang chumo in man ra te kha da tharo u ani lo chuan kan kap hlum vek ang cheu silai arile ani chuan in thi na ngei turani to ang a han tile a parbung lam chuan an hnung lama lungthulian tlangwal engzat chi ange omti an shan lawa wangle an lal an man boka wangin an ral thuam te chu an the thlata pak phak phak maya chu vele ngula chu parbung tlangwal ho omna lama chuan vakalin an silai le feite chu awa khom zung zung maya lun zamangan alo mu chuan nang hi ni mo kan kho hal tu alo ti hluka ngula chuan iti tlat chuan ni mayang chu kan khwa in hal ma samya walom alo ti sam e ta an ral thuam te pomborluk chung chuan lal in lama a pheizuya chuta pasal tha chona chuan tuna chuan unaw le unaw kara thisen chwa atul to lave jinglama chuan in tlangwal te po kan mi te shwain an lo thleng ve anga ti chuan thatakin kan in bedon nia tlangwal le pa ho ti lo kha chu in lama kalvek ro u a han ti a mi pui chu an ma ni in lama cheu chuan an hong ta a tlangwal le pa hoi ro lal in twala chuan chona chuan a thutir thunga an khomi te an lo thlen hun an lo ngak don ani parbung lal in chung lama chuan boruwa ka ritle maya parbung upa hote an ngoi thap lain an kholal tlang zakhu ma ero in pasal tha chona chuan chetin reng alo bor maya a upa te le anupui fanauten in sum tura an ti po chuan enga ma ngai lovin a ang reng thova pasal tha chona ero in chantina po atin lem lovani mase chutia a an reng ta ka chuan chona chuan tlang zakhum lo ngai tharo kanin u naw na ti chetu nang hi ini asin tuna po hian atirin engkim thataka ti ni la chuan hetiang thil hi a thleng lo tur ilaka kan helirin wangin minron bei ngota irin thu mai kha atak ni tura irwat ta ani a ingai twa tlem wang mai ani thil she thiam ruali ni to a han ti a parbung lal tlang zakhu ma chuan thinrim tak chuan a enga ngai twa te minti nang ang pasal tha satle ai ngot chuan ka ngai twa tamzo kang a lo ngai tak ro varjian vela chuan kan tlangwal te chu in khomi te shwain khwa hi an lo lut nge anga man kani ti an chat chuan in khomi te chuan that mai don ani kan pasal tha zo chungan aron ho don ani ala tile fana chuta chona chuan zo chunga mo tha po nei to me moni le a me mu le vat te po achak om chu tuna chuan engma soitur omri love tikhan indule mula indule chutai wa thak ula ti mai kan tlangwal ten nen soi ho tur kan nei ti in a chwa san ta daya tlang zakhu ma chuan a an khum bora pasal tha chona pon lama awa chwa chuan ngula le zamuanga chuan parbung kho horal thuam ti chu lal in le kapuya an lo rem kwal me ka chona chuan ngula an ka fu lo che chui van nei hle mai a han ti a ngula chuan van nei tak kani kapuan ven mora te khan silai mu in aron fu thoi thuak ni in ka sia ati fo chi lawang alo ti a chona chuan kha chu abul chan na lek alani kha hei tu na chuan silai kan kol chau to maya parbung khotlang walten an khwa an ron lu hun chuan tu ma in an lo muak lawanga an lal kan lo man bok nen an thinrim hle dona kan mi te chu an sat du mai don ani chu wangin nang le tlangwal dang som ni hian silai kengin lal in kyanga inding danga te hian chanmun in lo kho anga in omna in nei tu te chu in chwa turani lawang parbung kholamin kan mi te an that don anga alan chuan in ron kap mai don nia unaw kara thisen chwa du lo ma ila tuna zong kan din munin azir tangang lovani tuna midang te shil ngala in chan mun tur wa siam ngal ro u engtik lai pu alo thleng thei reng ani to ania ti in a han shila ngulate po chuan pasal tha chona shil ang chuan an thian tang te chu an han shil chong sapa chuta silai zen le amu ang an han la khom ngala
chumi hnu chuan pasal tha chona chuan in pakhata pahnih zel in omdon nia kot chhuah lama tanga lal in an ron luh pheina lama khan in zar pharanga tuna kal ngal ro u a han ti a ti chuan ngulate chu an kal tawang wanga ngulate chu pahnih zela in thenin lal in hnai lam dewa in ding hawa chuan an lut zela ngula le zamwa nga po lal in thlang lama in ding pakhat khonbol upa in ni om tak lian thave deuh maya hian an zuk lut don ta a kom chaklama tang chuan thoman han ngai thla a in nei tu te chu an lamu hau lawani ti sha tak mai hian an lo la tong sar sara ngula ten lu ka an han rari rual chia chuan in chung lama thom pu are zui ngal maya ngula chuan sum hmuna tang chuan kapi kongka min va hon ro u lungthulian tlangwal te kan ni e a han ti a revak lawal chuan nu pakhat hian kongka pui chu aron nor tola in chung an valu chuan tap chaka me lo la al hlat hlata kongka ron hong tu nu tarved lampang deuh to baka nula pahnih le naw pomlai nu pakhat hi an lo thuran maya an hmel atang chuan an hlau thong hle ti a hriata ngulate chu an lo en kar maya ngula chuan tap chaka mei chom that mol mol pa chuan lau tur kan om love ma se kan thuin oi lo chuan kan that du mayang cheu a han ti a anei tu te chu an ngoi kar maya ngula bok chuan kapi hei kan ril te atram tu ang reng sia chaching te in nei mialem ti in han zota peter chuan o atamalom indu to khan ei ro u alo ti maya ngula chuan chobel le chome bel chu an hong rok roka zamwang hne na chuan kan thidon ani po in ril tram taka thi zong ka du love ho te han bar mial mial mai ti ang an ti a zamwang chuan thinga siam thleng pui chu ron la chuak pa in chobel zen top zonga moi ngai love thlenga hian in ei ti ang kan van kai cho ti poni ma na le aron ti ve a ti chuan an pahnih chuan chon ei tamial mial maya ina lo om ti chuan mit kalek lo hian an lo ena an ei kham chuan ngula chuan chu thleng chu an sil mol mola zamwanga chuan mun alo phiat ve boka an zo fel chuan ngula chuan tuna chuan kapuar tanal mai engpo thleng don se ka in peita at mai a han ti a zamwanga chuan rin lo tak maya bu chang rum le sa han noi chu adan dang zar mai alo ti ve boka an chet vel dan zong zong chu ina lo om mei se ho chuan makti mel tak hian an lo ena ngula chuan mei chha te chuan an hlau ti sha in ti tlang nel tum hian kapi hei ke ni chu belwal wala wal ve satlia mai kan ni a hlau tur vak kan om love ke hingula kan ni a ka thian pa hi zamwanga ani hi kan lo thi ta hlawani po in kan mingtal chu in lo she ve nyang chu in chobel la kan ron rok fai veka a han ti a in nei tu nu chuan in kham lo chuan adang kan chum bel theialom alo ti vata ma se ngula chuan zan in atan chuan a tok viau to e kan lom hle mai ma se in sarep then khathi chu kan thuk phum nual mai theiania alo ti zata zamwanga chu alo nui ham maya midangi ro chu an thungoi thap thunga an tong that du lo em awang chuan ngula le zamwanga chun ti du na ina lo omtela che changam lovin an thungoi renga atopa chuan ngula chuan kapi muta hundai to hi vamu hadam ro u ti hian ke ni chu mei hi kan nun tlaiwar thak don nia in men ve reng angai lawang a han ti a an hlau luata ina lo omte chu khumpui lama an kal dial maya ngula le zamwanga chu tap chakal chuan in komin sarep an pet zau renga ina lo om hola muhil theibi khek lo le ngula le zamwanga chevel chu an lo thlir dak reng boka ngula le zamwanga chu jing war chian thlengin an ti chun zoma chutia enge mochoya an phul hlut lai chuan ko chwa lama silai lo puak dur maya bola cham wang thomin ron zui boka chu vele ngula chuan chaile an lo thleng tange mai hei khowar pu anai ta a khwa an lo lut zui ngal don nia a han ti a zamwanga chuan an u naute an thata bo hla te chu an la cham zui le ngala lo ka thluk zot mai turani alo ti vata ngula bok chuan silai hlo kha atam thovin ka sia hote
silai lo ri ve te ang chuti lo zong khwa an ron lu du lo da ange ti pa in a silai muthun sa chu an la chuak nok noka pon lama wa chuakin silai chu awakap ridur maya zamuanga po in ron zom ve ngalin a silai chu aron rik ve ta a ko chwa lama omten kho chung lama changa silai ri an han shat chuan an phur zwal sau ni ngei turani an thoma ring tha ham kher mai lungthulian tlangwal dangte po in thil om zia lo man thiam vatin ngulate ti ang chuan an ron ti ve ta a chutia re vak lo silai arik nu chuan khwa aron eng tran to a ko chwa lama chang chuan a hma aina sa hian silai aron puak le a kholaman lo hnai zel maya ngulate ero in silai ka puak to lovin in chung lama ngoi rengin an lo thudai to thunga parbung khotlang walte lotling in ti taka khwaron lut tu te chuan muak tu le lo chiao au tu ma an mu hau lo mai le chu chapa an khwa in chen khat le an zolbu nge mai chu alo kang vek zui le nga la parbung tlang walte chu an hlau thong ta a silai lo kap ri ve tu te khatu te nge an ni ta kang ti an ngai to a khwala chu re chiap mai si a chuta pasal tha zo chunga le midang panga vel chu thil om zia shat tumin an lal in lam chu an banding ta ngala parbung pasal tha zo chunga ten an lal in an han thleng chuan an khotlang wal te chulal in twala an lo thu thap maya an sir vela chuan lungthulian tlangwal ten silai nen an lo veng boka pasal tha chona chu lal in le kapuya hian a lo ding wang mai boka chonan zo chunga mel han mu chuan zo chung khaidam mo mani unaw te thatin bo hla te la cham khum nga mania I a zo ta emni alo ti a zo chunga chuan makti mel tak mai hian chona engthil nge thlenga engwanga kan tlangwal te hetia lo man nge inni khonge kan khomi puite an ti a chona chuan engthil nge ka ti min zo tamo eka khwa in varuna wang bok khan in khwa karun ve ani hi in lalpo nungdamin kan lakola mi puipo an hime chataka thu kan soil thei don chuan thi sen alwan angai to lovania aron tile a zo chunga chuan kan lal mu ka du ani alo tile a chuta tlangwal pani hian lungthulian lal tlang zakhu ma chu an ron kai chuak ta a tlang zakhu man an khopasal tha zo chunga han mu chuan zo chung lungthulian ho kha that vekang che tuna hian that vek turin thu ka pe chi ani aron ti ngal bor maya pasal tha chona chuan kha in lal du dan ani ma se tuna hian thatakin thu isoi ho ti ang u naw ka ra thi sen luang to lul te su se aron ti le a ma se tlang zakhu ma chuan kan u naw te an ni to lo phat san tu an ni hi aron ti lang maya chuta zo chunga chuan ole in khomi te chu khwa karon lu pui photanga kan lal khakut lo thla khau suang che alo ti a parbung lal tlang zakhu ma thin rim chuan zo chung ka thui hnial mo ila in thir viawang aron ti le panga ma se zo chunga chuan lalpa kan mi te lu pakhat po lo hi ka du to lovani ti pa ina in hervuta khodai lama chuan le thlale ta a reivak lawa chuan parbung khotlang wal te chuan lungthulian khomi te chu apuya noin an ron khal chho dwa mai le lal in twala chuan an khat mup boka an lo thlen kim hnu chuan zo chunga chuan tuna chuan kan mi te an himlo ka shedu ani aron ti a chona chuan atlang wal te tirin lungthulian khomi te chu an ko khom tir ve ta a lal in mual le lama chuan lungthulian khomi te an ding khupa le lama chuan parbung mi te an ding ve boka chona bok chuan tuna chuan in rem takin kan om thei to ang chumo a han ti a zo chunga chuan khonge kan upate alaron ti chala lungthulian tlangwal te chuan parbung kho upate pol chu an ron hruai chuak ta a chutia an buai mop lai chuan tlang zakhu ma chuan ringleng long hian parbung pasal tha zo chunga atlome khonge hauji ka kha lungthulian mi puite kha that ro u kan thu hnuaya om sa an ni kha aron ti zau maya
chu vele parbung lal du sakbik deuh pasal tha hauzi kale a hote chuan lungthulian tlangwal then khat chu sa an han tum tamaya ma se an sa ma chuan lal in le a che vela ding inding atang te chuan silai lo puak nga zot zota hauzi kale tlangwal then khat chu an tlungal zoi zoi maya mi puite chu an zinwai noya anin phek swal chu ani taber ome parbung tlangwal pakhat chuan lal in le ka puya ding pasal tha chuna chu sai thluk top tumin asilai nan tin wanga ma se akap don chia tia chuan lungthulian tlangwal pakhat hian aron subur maya silai ero apuak man tatlat atumber pasal tha chuna fu lavin akyanga ding parbung lal tlang zakhuma oma tak chuan han fu ta ale tlang zakhuma chu thalngal topa chona chuan adom ngala silai la apwa chun zom renga parbung tlangwal te chu an thal phung to a mipui te chu an tlan dar chuma lal in twala chuan lungthulian tlangwal le parbung tlangwal te chu anin bo thal heng huang maya ngula te po in an silai mu kabral to in feinen pon lama tlan chuakin an mazo na parbung tlangwal dinga piang chu an vai ma phei zela chutian in be mol lai chuan parbung kho upa te le lungthulian kho upa te chu an tlangwal te zinga ron tlan lutin atok to zangai ro u thisen alwang nem tok to ti in ban an ron phar ta hlol mayale tlangwal thinrim tlom ngai ve laklo te la chu chol mai tumpo hian an lang lova masela atopa chuan pasal tha chona le zo chunga chuan an tlangwal te chu an beng dai thei ta sha mani in beina azo meu chuan parbung lal in le a che vel chu thisenin a bual zui to a parbung upa te le lungthulian upa te poitilu tuk chu an in dom kun ngoi maya engthil nge kan ti tak ni unaw kara chemsen kan len tir tak mai le ti in mittuinen lal in twala chuan an ding far hloma pasal thate meu po in sum zo lovin an mittuya sura ni bere parbung khwa a nge mai chuan unaw nam khat ni bok te chu anin mau sam ta chiam mai ani mithi ruang let pheng phung kara chuan liam twar lo che rong tok la bolo tlangwal te po chuan an thian liam te chu boi somin ngoi rengin ruang te chu an seng hoya tu ma rengin chu tiro kha tiro ti in thu pe kan siam lova mar nam op khom tu parbung lal tlang zakhu ma po ama le ka pui nge ya chuan athi khong reng to maya a upa te le lungthulian upa te chuan an bial lai maya chuni kher zong mar nam tan chuan ni du omlo takani nge yang silai ri le thir in khakri te chu nu naw chap thomin aron zuya twalaya ma ni pasal le fa te awa chap rong thom chuan khwa chu afan chuak ta ni bere ngula le zamwanga po an chung te zongin an va kwal ve ngala zamwanga chuan anu le anaw te chu himdam takina va mulawa ngula eroin apa chu reingial azon nu po ina muta hau lo maya shilhai tak chungin an khomi te chu apa an lo mu le mu lo an zot kwa zela ma se tu ma in thil khendan mu malin an lo shelova ngula pa puchal lian omna chin reng po an omlo bung somni pasari na atop ta ngai thatu te in zawai chunga kan loma min lo like sak a min lo subscribe pa min lo share zel turin min lo share sak zel turin kan ron in som le ani